Moscow ron langin Russian sarkar hnuaia KGB director Vasily Flehoten CIA agent te chu an da thamak maka an lut an chum sakin US embassy a an thon thlazel kumnga liam hnu chuan semi ron langin Paris a model tur nula chhelo tak tak alo zong kwal me ka atu ka chuan Moscow bazara nula chhelo em ena awa muhlola Russian dol alo zuar me kani semi chuan modeling lama kal turin ka puyang che nunbul itan theidon sin in sen sawngai lovin agency in I thlen na tur po antum vekang tin thiam takin an thlem vela ena chuan a mahun turangai to ve neu newa a som na chu apom ta ni atu ka ena chuan Paris a thlenga modeling agency tenen in hmelshiat ngalin an operator Dorothy le agency head John ten an lo lom thiam hle Dorothy in model dang tenen an che na tur apartment a hruaya engma an la practice box si lo nen atu ka photoshoot tura an ti ngal chu ena chuan mak ati hle atira chuan halai ve dewa ma se min zirmi ti taka athiam chak ema agency te chuan an fak khop mai apartment na chau taka alet le nu chuan model dang moilo takin khuma an lo khosa ena chuan a vin zek mai ma se enga ma lo ngai lovin telve turin han lo som zuya ena chuan chhuwa sanin model dang mot bula ariak tani zan kha chu agency chuan dinner party an hoi hota ena chu jonan an thopui Oleg Filenko follow in melchiatir Oleg chuan ena chu chhelo ati ema athiamang tokin an chhai vela zanria kil puya somin ena chuan alo rem tini thlani liam nu chuan ena le Oleg te chu hotel changkang taka du tho takin anin fopa Olekan kal thui zel an tum chuan ena in alo dang a chanchin azot tadaya Oleg chuan ram boile indo anom changin an hena ral thuama supply thin thushil chumi nu chuan ena chu bedroom aluta a microphone thuruk la chuak zal zalin aril ruti hadam nan thokan late te a chuta Oleg chu a kap hlum zui ta ni kumthum liam ta khan ena hi abial pa sualve tak Peter nen an khosaduna hunrei tak chu ati du dana hnuaya hian aum toni khwalzin credit card rutura ti lui ani thina a hnial vei chuan soisak atok thin he anun sheom taka tanga a chhuat theinan hian ti hre anei tolova Russian Navy a lut turin application po a thelut nuala ma se chhana reng adong theilo zangkha chu Peter le a thian ten American mi manin an soisa hrepa a ATM card pin an zot ati thindanin ena ril ruha in kara lo oma chuta police an ron lang thut mai man mo takin an tlan chia Moscow ko thlera chuan anin kwal zak motor pakhat nen anin suwa an chet sual pha tani vanei thlak takin Peter le ena te chu hliam na lutuk tuar lovin andam chuak hlova thi deuh hnuang chung chuan ke in an wathleng hlol in chunga KGB agent Alexan alo ngak reng toa a pistola silencer vuate te in Peter aka phlum ta mia mai ena chu chechang lovin alo thungoi renga Alexa du zong tak anitlat enai chanchin alo hre em le ngala KGB hnuaya thokve turin asom tani kumkhat I training photanga kumli na I thok leang ti chuan Israel to donani atia ena chuan bum atok le dona ngain akut azai thia Alexan midang ngai to boilovin nangma khan irin na ngat topro alotia ena chuan a hliam tuamin asom na chu apom tani kumkhat chuang training anei hnuin Alexan ena chu KGB hruaitu pakhat Olga hne na hruaya a hnuaya thok turin alo du chialo
ma se ena trong kam fel fai le fing tak chuan a hne dewa Olga chuan ti tur a chhop chhuat sak ngal minute nga chungin cafe a om Russian drug lord ada that angai ani ena chu konfi takin cafe a chuan a luta drug lord omna kalin a pistol a phor chuta ka an tum chuan Halloween lot reng lova a bodyguard ten han lo bei zui an in sual ngal riapa ena hian in sual a thiam to em wangin guard te chu hamalte te in atuk dol zel guard haute chu an thal phunga chuta drug lord in aron vothlu top rehlum atum zuya ena chuan fork aban fu thei lo drug lord chu havit hlum ta ni ma se hun tiam alo ral man to a minute khatin atlai Olga Khan alo tlan san maka ena Olga office a avakal ngal ka thina turin thagin kamani ati piapa Olga chuan kan film khur reng turani hlo om kan kianga om reng chu kan shebox si lova alo tia ena chu apartment thar tura a hruai ta ni Olga chuan file cha taka pea ami thale turte chanchin niin zir chiang masaturin cha atu ka tangin ena chu a target te chanchin zirin abuai ngala Alexan aron khol te mial ena hi alo ngai na man riawa zanria kil puya aron somani ena in tunari chuan ka buai lutuk tin nidanga in mu antum ta zoka an na chu a thok tranta a target chu Oleg Khanin a na chu atlin chiang kher mai bazara Russian dol zuar nula mel thale poisoilo angin aoma semian aron panchat rengani kha hotela Oleg atha nu khan midang amangin athuama security tape ati chevek bok ena chu CIA agent Lenny Milleran Oleg tha ani chungchanga zona halo zota pona security camera atangin hotela alut lai halo lang khia watin ni ena chuan Oleg kha in hnuaya rei tak a ngak ti le aron in lan tak lo thu asoya evidence an nei lo bok nen ena chu an kaltir ta ni amison azo hnu chuan ena chu Moscow a akir le a apartment na Alex ron kalin anin muchia chu du thole in thalhel takin anin fop ngal bor atuka Alex ena le Olga ten Vasiliev anwa muwa anin rem siam na kha alo bo chetlat mai ena chu azalen arem tilova alo nial chuan silaya tinin in zalen na om chun chu thi na chau ani alati zui Olga le Alex pon Vasiliev chu an nial ngam lova lungoi lo tak chungin ena chu Paris a model ni turin alet le taringot mai hun ola nei changin Alex a khola aril ruhana engkim mashil thin Alex chuan beidong mai lo tura shilin chuana turkong om mai thaiasin aron tia ena in tlan bo tum ta ila kalami tangangem anti chuan Alexan ka thei top ka chuang tina chang ni tamaral main Olga in ena chu amison dot le ti turin aron lama ami tha tur chu Württemberg ni in hotel room a anom chen pui tur escort alo nga reng to a Olga in room a chuan device engma ikeng lut theilawang engma thil thleng kan lo sheve thei don lawani ikuta liaw ome atia ena chu escort anga in thuamin room a chuan aluta Württemberg nena milo ngak lokro ti pain bedroom a alut le pistol la chuakin silencer avua ngal zunga aka phlum le tani chumi nu chuan Württemberg a suitcase nen aron chuaka hotel room danga lo ngak reng tu Olga awa pengal Olga chu halo lom te chiam lova minute som pani lai huna man wangani chu mai ba ka ena hian a target kut zung chal alak thei ngil zuya ruma khan valet lein Württemberg a kut zung tang chu Olga aron pea
ena chuan mit tui tla zoi zoin mi engza chiange ka tha langai don tina zot Olga chuan mot nen chol mang ri turin atia aril ruti hadam nan ena mamo tak aloni reng mai a thoi pik zual pui a re to bok nen ena chu na thok turin a let lia hemini tang hian ena chu mission rang ranga a chuak zela a hna atlin em wangin Olga pon a chuang hle heti rual hian modeling lama po a hlotling ema hun le ni te haliam zela Vasiliv po ena na tho chuan atilom ema Moscow a mai chan nge ya mu adu thu a ron thil tani ena Moscow avathlen vele Alexan alo muaka KGB headquarter a kaldunin storage room an mangtangkai hle anzo nu chuan Vasiliv akabin an pandun ngala ti pain ena chu chess alo khelpuya Alexan ena kutvaenin thil thuru kanei ti a hrethei tlat chess game a chuan ena in nena changa chuta pistol ron phorin Vasiliv chu achaldara tak akap sia maile tharuk liam ta Württemberg thattura ti ani lai khan bedroom atanga aron chuak chu agent Leni le a hoten an lo mana Henkafin Leni chuan antana thok turin atia double agent ani don tinani kum khat chung I tho nuwa izalenanga Hawaii a nunduam tak I hmang theyang atia ena chuan alorem tini an kaltir hmain ena chuan engtin nge min man chhuat hei atia abeken dana tangin a chui chuak ti hrila khaminia Olga hnen thleng turin minute som pahnih lai hun a hman chan kha aloni reng mai chol a hman lai khan Leni nen anin hmua closet a in beruin Leni hi hazuna alo uai ve reng mai zana an mudun nge a chumini tang chuan anin mudun ta fo mai Leni an Vasiliv thattura a hrilni chuan Moscow a CIA agent pakwalai KGB in an thalai khan CIA head ani ti asoya ihna izo male izalen mani mai tin ena in alorem ti thlapani ena in Vasiliv a tha nu chuan Alex silain atin velea muthil na damdoin a chiuzui chumi nu chuan Vasiliv a laptop atangin a file poimo zong pen drive a copy lut veka a chuak ngal Alex chu theilova wakin Vasiliv a dokana alarm a meta ena chuan chua pain security team te chu neso takin a that ze la ma se Lenian alo chan na mun a thleng man tlat lo Leni chuan a phat sane motiin a tlan sana moti chen nalam a panding ngal ena in aron biak che chuan minshil watang che atia chumi nu chuan Leni chu New York a thlok let lia Vasiliv ada that theiwangin choimoina adong nge nikhat chu Lenian ena message adong miala parka in mu adu thuron soi Leni avathlen chuan Alex kha alo oma tunge anni anin hrechiang le an team te ve an berua reivak lova ena ron thleng vein an pahni chuan a fopa an pahni hian mai chana kom adu wangin alo ko ve ni in information poimo ka kol ve a original ka pele tang cheu ma se min zui chuan a copy ka kol rengania in mual pho mayang atia a kalsan Olga in alo en thlakhia wa ena azui ruk nu chuan KGB a phat san wangin hakap sia Leni le Alex te pokha pistola in tinin anloin nial boya in kana thleng lovin anin then sang theisam thathum liam ta khan ena le Oleg te information chungchanga anin hmuwa Oleg hian CIA in ena an manti alo threkhia wa aban reka handcuff na thla a hmu wangani Olga chuan an duangin tiang che Vasiliv chu thadro atia Olga hian KGB a Vasiliv IO adu wangani parka ena aka hlum kha an ruwa manlok na vek alonia
ena hian bulletproof kor halo hareng mai a hmel ang pu ruang a ya ada a thom hno le alan dan thlakin ena chu kholaya zalen takin a chuak chhota ni hemi hnu hian Olga chuan Vasily fathutna alua laptop an on chuan ena I video clip palo om Olga nena chuan lom thu shilin anin hmuto bera anin biakna zong zong Olga in CIA du dananga Vasily tha arem ti nakha a record vek thu a soibok Olga chu anui suka ena I identity KGB database atang chuan a delete ta ni